Shangran chuan eheu kapa pathian fapa kha ni mo khovel hi avazim te reng vele ti in aron tong el khum ta ngal me a tang shu ne na chuan kapa le a company iti boy to a tuna kan company ya spy iron tir le ni mo ati boka shirning i chuan spy kan ni lo nia interview po kapal tlang ve kan nia alo ti ve a Mr. Gu chuan kan na thok ti khi ron tha le shwai kan phal le nem sheto angche alo ti ngal mak boka Shangran le Mr. Gu la chu an han tang tlang em khopa Jiang Xiaoning ba ni du em a han ti ngal thora Xiaoning i chuan ai du lo boss in hnuai tho hi ka du berani aron ti vata kan company a hian thok ni tura en chin me ki ni a chumi chung zong chuan ngai zong nei a thei lo chu kan company dan ani isiamo awati ngala sha chan lo mi nen in hnai veu po phalani lo ati zoma Xiaoning i chuan sha chan lo chu tu nge a aron ti ban chata Mr. Gu chuan sha chan lo chu kan company mi le sa ni lo mipa single hairstyle nei jacket fual ha sang chatak ikum rwal pui alo ti nga zunga Shangran chuan ron tui ni ngalin anam mingpo tang aron ti le kher boka Gu chuan a chuan ran kan ti ma lo mo awati su a Xiaoning i chuan tang shu chu valet toro ti in kara chuan nam luta Mr. Gu chuan darza ta han en ngal deuh sak boka Xiaoning i chuan sana han en vele a atlai to don kalu sanang che uti in alu san ta hala Shangran chuan eng hlotlin na nge ni ngai ti in akut chu han phar chuaka Mr. Gu chuan high five pe ka hnekin enge aron ti hu a ron ti ta che ti in Shangran chuan anor luya ma se eng ma soilavin Mr. Gu chuan alu san ta daya Mr. Gu hei ilanch tur kalo siam che a isangaman ngei kha ni hi ti in Xiaoning i chu Mr. Gu office a ron langa Mr. Gu chuan han hop china Xiaoning i chuan hei hi inani chuan office hun chung ba ka hlo turatan iti em big lawang chu atiril ru a kalova chuak ma sa nge ti in a chua sana Mr. Gu chuan nui ve thin la ti a Xiaoning in a shil chu ngai toiletin a han nui ngal saka chumi hnu chuan Mr. Gu chu ron chuakin Xiaoning in hena chuan kalangle Mr. Shin mu kan ngai ti in ron kowa manlin chu rang takaron tho ve ngalin kalokal tel ve nga yem aron ti vata Mr. Gu chuan ngai lo ve ina kha thok ro ti in an chuak ta ngala manlin chuan thik mel zitin a enzuya Mr. Chin chu mu in an pathum chuan an project chungchang soi hawin an ti a an project design anon ti danglam chu Mr. Chin chuan tha ati veu to thu soin Mr. Gu chuan an project design thara chuan a assistant Xiaoning i idea po atel ve thu te shilin Mr. Chin chuan hetiang ani chuan thataka kan tho dun ka be sei ti in thulom omlam an wangai thla a Xiaoning i po alimin alom ngei mai an ho dona chuan Mr. Gu chuan boss tin min ko le to mai ro boss chu an mera dur khup zeri ti sia a han tia Xiaoning i chuan nui za deuh takin ole boss lutla ti in Mr. Gu chuan lu pa in ilem ziak kha chekhop mai aron ti le zewa Xiaoning i chuan kha ti chu ka siam uluk le nem awati shama company an lu che chu Mr. Gu chuan ngai thla angle kan project atan ni nuwa contract ka sign fel do ne ti in a han puanga an zawai chuan lomin kutan beng dara staff te chuan alom na angai zanria kil hawang u anti sapa Mr. Gu chuan manlin a mun tu lo ngai to fella aman chu keiman ka lo tum vekang ati ta ngala staff te chuan Mr. Gu kan bularon ei vela voi khatma kan zinga zanria iron kil ve ngai lo renga lo tel ve to ro ti in an soma Mr. Gu chuan ole a thalom akal lo chu na tanga absent anga pomani ang ati ngal boka wangkai hne chuan voina tangin Jiang Xiaoning hi do kan lo buat sai sakang che en chin na hun chu apal tlang to e a han ti zuya Xiaoning rom box si chuan makti takin ava ena Mr. Gu chuan kan company ta na thil tha ti chu loman pe kani ang ti in a chwa san ngala staff te chuan Xiaoning iti thalutuk ti nan lo lom pui ve liama zanlama zanria ei hoin an zawain chuan an ron langa Xiaoning ipo arui tran der to a Mr. Gu chu thu engemota soi turin staff te chuan an nge na Mr. Gu chuan
soitur ka nei lo ati tlata ma se shioningi chuan a thut mun atangin boss ti in soituri da ron mit meya Mr. Gu chuan zan ina inzinga ko om chu ka hlim khop mai thei top in chhuana in zawai chunga ka lome zan in hun hlim taka mang turin du sakna ka hlana cheu a han ti ve ngala staff te chuan do kana hian wipes hu a om lo ni hi mole anti sep sepa shioning i chuan kavala nge ti in a thawa shioning keipo chumi khami chu kadu keipo ti in anlo cha sup supa Mr. Gu chuan manlin waiter va koro kan tho pui tu ma te kwal bi kha kadu lo aron ti ngala staff pakhat chuan shioning chu bekborin Mr. Gu ne na son enge motali soi ve do no mi aron ti su su a shioning la chu thongalin azuno chu Mr. Gu bula chuan awakenga Mr. Gu kalaka ichat na zong zonga lom thu ka soye sister manlin min du sakna apo lom thu ka soye afati a Mr. Gu chuan zu ka in ngai lova aron ti a shioning i chuan keiman kan in mai nge ti in atlak ta papa no khat atlak ngal me ti in lo phun sep sepa athok rang ngei mai a phur ngal em boka thil pakhat ti le ka du ti in Mr. Gu I tholok theyem ngai dam dil nan che thil engemoti ka du a han ti a Mr. Gu chu ron tho chuakin chu vele shioning I chuan akwa ta thut maya an tho pui te po chuan makan ti in an meng phok na sangei mai shioning I chuan kwa pa in kalom lutuk Mr. Gu ati a chuti lai tak chuan shengran ron thleng ve che in engthil nge ni hemi en tur hian ami min som mangai tak in kwa mo aron ti ngala Mr. Gu chu zakin shioning I chu a han nam son dewa shioning I chuan manlin chu azukwa le a sister manlin kalom lutuk azuti le a manlin chuan a chet phung chu alom lo hle ni ti a mela a shat theya wangkai chuan an boruak adik don lowa sha in mangai ton takin in ku aya in hawang uti in an boruak chu ron thlaka bathroom a chuan shengran le gu chuan an lo langa shengran chuan gu chuan chu alo fiam ngal chara Mr. Shin miza om lutuk muturin ikala ani chau ishwaya khatiang thil kha kum khata voi khat a thlen na ni aron ti a Mr. Gu chuan kanin kara eng thil ma om lo nia aron ti ngala shengran chuan feeling sinei deuhlek chuan mala topro chuan aron ti chhun zoma Mr. Gu chuan room to kin ava mela shengran chuan kha imit menga khan ka she thei ila serious lat aron lati zuya Mr. Gu chuan a chhuwa san ta ngala zanria an ei zo chuan ho turin in buat saya shengran chuan gu chuan a hne na chuan manlin hi an ina ka vatha ho mai don nia khami ten om he shengkha a hna tangin an bana manlin laka hian thil engemoti atum le takin kalo shwai ho mayang a han ti a chuti lai tak chuan shioning chu rui mangkhe ngin ron thleng ve a boss kar ka wala nge alo ti som hala shengran chuan ikuta ka da ti ina kal san ngal me a Mr. Gu chuan rui chunga motor khalwangin jail ta ni hlau lo mi ati a shioning chuan ani chuan bus ka chang mayang ani o ti in kal sana tuma Mr. Gu chuan akura chilin anin nuk dot ta Mr. Gu chuan motor khalin seat nu tang chuan shioning chuan boss ivalo mel thave a alo ti a Mr. Gu chuan irui ni kha ti ina nui suksuka shioning chuan inui kha nui zero inui lo chuan milimi ang lutuk alo ti zuya Mr. Gu chuan ole isoi dik chia irui mi alo ti na changa reilote a shioning chu chatlangalin Mr. Gu chuan dar thalanga tang chuan bi in alu thing nanga anin kongpeng chu thlengin andinga shioning chu aron hara manmo dewina chuk sok soka Mr. Gu chuan in thlengin nang mai ni ho thei to ngem ti na zota shioning chuan o theye ka ngai to om lo ti in Mr. Gu chuan atlan san ngala Mr. Gu chuan in to la tengin shioning chu ngai to in akol le a shioning chu pona ala om ringa Mr. Gu chuan ilut to em I tha emaron ti a shioning chuan ka thalom min ngai to su kapi injury ma shat ka hlo wangin in lam kalapan duri lawa ti in aron changa chuti lai chuan mi pakhat hi rui lutuk tak main kongsira aron luak bora Mr. Gu chuan chu eng thom nge alo ti ngal wata shioning chuan
kabula hian ke ai ruizo ka hmu a ti in atui bottle ken chu azupe a chupa chu ron hoi chuaka he sheng alo ni renga shoning I chuan he sheng mo ati ngala he sheng chuan designated driver khani mo ini chiang mai kanin tong fu hle mai a local te ti in a phone chu chu sak ngala Mr. Gu chuan an tong chu sia in rang takin atlan let le ngala he sheng chuan nangma wangin ka hna ka chan hi sia em tungei ti buaya tunge iti buai to lo tur chu kan hmuang che ronkal te ti in apota mundanga potsonin anin hnuk na samaya chu tianga in potvel chu Mr. Gu ron tlan le chuan hmu in kong le lama tang chuan ron helin aron le khalta a ro asur buan le ngala Mr. Gu chu rang takaron chuakin he sheng chu aron hnek ngal thuaya engthil nge ti ni in siata ati ngala he sheng chuan mu che kalawin be sei reng ani ti in aron khoilet ngala ro asur ka ra chuan anin khoi ta riap mai shoning I chuan du tok ro u ti in an hnung lama tangin he sheng chu aron pot boy ve buka he sheng chuan Mr. Gu chu bo betin abula bottle ke chu achara vi tumina be chiama Mr. Gu chu lawin dang ve in abana chuan at sen duai maya shoning I chuan hnung lama tangin he shenga kut chu alo man beta he sheng chuan akuta han vai faka shoning I bana chuan at le hlok mai Shoni chu panin bottle ke chuan vi atuma aron tin tamai avi ma che chuan Mr. Gu chuan akuta ron chelin minti boy tum boy du to su ti in ataksa tang chuan electric chu ama aina sa jok ma in a chuak ta a hesheng chu aleng pheidora chhuata atlak rual che chuan kong sira lai zong zong chu trek chok chokin athim ngal vek buka